Kan ṭantu khan Bible chang chhiar tur a chhiar tawh a, hmun danga mi kan chhiar ang e. Isaia bung 57na chang 15na chauh hi kan chhiar ang e. Mi chungnung chawisan, chatuana awm, a hming thianghlima chuan heti hian a ti si a, Kei hmun chungnung leh thianghlimah ka awm a, Mi thuhnuai rawlte rilru tiharh tur leh inchhir ngawih ngawih te thinlung tiharh turin mi rilrua inchhir ngawih ngawih a thuhnuai rawlh tak te hnenah pawh ka awm a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Kohhran ni pawimawh tak harhna thlen ni Lalpa zaninah hian i Kohhran ten kan hmang mek a. Thlarau Thianghlim hnathawh dan te, harhna chungchang te, tin harhna in Lalpa ringtute tihchak dan te sawi chhuah kan tum dawn a ni. Chungte chu Lalpa dawngsawng thei tur leh hrethiam thei turin kan rilru leh kan ngaihtuahna te nangin min tih harsak la. Thlarau Thianghlim in Lalpa min uap tlat ang che. Isua hmingin kan dil e. Zanina thupui sawi tura ruatna ka dawn khan kan thupui hi kan en nghal deuh vat a. Chu chuan ka rilruah kan tlangval tirh lampang ka chunga thil thleng min ngaihtuah chhuah tir a. College kan han graduate a, chumi zawh hnu chuan admission hmun dangah dil ka tum avangin chumi inbuatsaihna tur atan chuan coaching kal turin ka nu leh ka pa ten Calcutta khuan min dah ve a. Ka kal chhung zawng mai khan ka rilru hi thaw leng em em mai a, ah, chuti teh ual khan ka ngai thu tak lo te pawh ania nga ka inbuatsaih dan te pawh a fuh vak lo pawh ni maithei a, ka beisei angin admission ka duhna hmunah pawh admission ka hmu ta chiah lo nghe nghe a. Chutia thla thum thla li vel ka awm bo tawh hnua in lampanga kan haw chhoh chuan ka pa hian tawi tein min review sak a, Tea hi min tia ka pa hian I awm bo chu sum i hmang hnem hle mai, tiin a sawi a, thil dang a sawi zauh a sawi miah lo va. Amaherawh chu tawk ang reng khawpah chu chuanin eng emaw ti tak hian min beng harh a, ka nunah hian mel lung lian tak a ni chhunzawm ta a. A hma chuan zing thawhphan nei thin ka nia, chuta tang chuan thawhphan ka nei chhunzawm ta reng reng lo a. Hnathawh taima lo tak ka nia, chumi atang chuan thawh hreh ka nei chhunzawm pawn ka hre ta lo va. Ka taima phian ta a. Zing karah dar ngal chanve a kawngpuiah bawlhhlawh lam thin motor a rawn kal thin a, ka nu hian Tea a tih tawh hian chuan koh nawn hi ka ngai tawh ngai reng reng lova, eng emaw harh tak khan chuan kha thu khan min beng harh a ni. Hei khawvelah hian harhna chi hrang hrang hi thlarau thianghlim thlen ni lem lo pawh hi a lo thleng ve fo tawh thin a. History hian chungte chu a lo sawi tawh thin a. Kum zawbi sawmpangana leh sawmparuk lai khan Renaissance an tih lo thleng a, chutah chuanin ngaihdan hlui tak kalsanin ngaihdan thar zawk, hun tunlai zawk, modern age an tihah khan khawvel a hnuk lut a ni. He Renaissance an tih hi French tawng a ni a, Mizo tawng chuan let dawn ta ila piantharna tih te pawh a ni maithei. Khawvel lampanga piantharna a ni maithei e. Tin, chumi hnu kum zabi sawmpasarihna leh sawmpariatna velah pawh hian Enlightenment an tia var pawhna kan ti dawn nge niang ka hrethiam chiah lo a, chumi a chu a lo thleng leh a. Hei ve thung erawh hian chuan finna leh rilna mihring rilru a kai harh a, khawvel a ti danglam bawk a ni. Thlarau Thianghlim tel lo pawh hian eng emaw hian eng emaw harhnai khawvelah hian a lo thlen tawh thin a, danglamna history ah hian kan lo hmu tawh thin a ni. Chung lo pawh chu sawi tur a awm nual mai a. Marawh chu zanina kan buaipui tur laia hi chu Thlarau Thianghlim avanga harhna a ni dawn thung a ni. Nichinah khan kan Chairman khan a rawn sawi tawh he harhna ni rawn zik chhuah dana kha 1992 Synod inkhawmpuiin A ni atan April ni li 1904 hi harhna thlen ni atan a puang a, 1984 atangin lawm tan a ni a. Kum 118 na a nihna chungin kan lawm a hi chu kum 40 na a ni tihna a nih chu. Kan Nilaibu khan thupui min pe sa a, chu chu hmun hrang hrangah kan kohhran inkhawmna awmna apiangah chuan chu thupuia chu kan ring dawn a ni a, kan thupui chu harhna chu tihchak Harhna chuan ringtu a ti chak tih a ni a. Kan thupui buai hian then thumin a then a, ring thar ten Thlarau Thianghlima chakna an chan theih nan tirhkote an tawngtai tih te, harhna an chan hnuah midangte hriat theihin Isua an ring an rinna a lang tih te, Thlarau Thianghlimin Antiochei kohhran a ti harh missionary an tir chhuak tih te kha kan Nilai bua a then dan te a ni a. Heng thupui tengte rilru a awm chung siin zaninah hian chi dang deuha han sawi kan tum dawn a, hlawm hnih lian in kan thupui hi then kan tum dawn a, harhna chu tih hlawm khat a ni anga, tin a hlawm hnihna chuan ringtu a tih chak dan sawi kan tum dawn bawk a ni. A hlawm khatna hi chu tih hian sawi kan tum dawn a, harhna chu a nih loh dan pahnih kan sawi phawt anga chumi hnuah a nih dan sawi thlen kan tum anga, tin chumi zawh hnuah chuan a hlawm hnihnaah ringtu a tih chak dan kawng thum sawi tel kan tum dawn a ni. Harhna chu eng nge ni? Sawi kan tum chhin anga. Rev. Doctor Lalsawma khan Revival, The Mizo Way tih lehkhabu a ziak a, tin lehkhabu tha tak tak Harhna Mizoram Revival Centenary Souvenir kan tih te pawh kha tihchhuah lo ni tawh a, ka chhiar a, a ngaihnawm ka ti hlawm khawp a, he ka thusawi tur atan pawh hian inbuatsaih nan tan a tha em em a. Zaninah hian harhna chungchang kan sawi thlen hmai nichina ka sawi tak ang khan enge a nih lohna tih laia hi han sawi hmasak kan duh phawt a. Harhna chu chumi chu a ni lo tih pahnih sawi kan tum dawn a ni. A pakhatna chuan harhna chu mihring thu a awm a ni lo tiin sawi kan duh phawt a. Thenkhat chuan harhna hi mihring programme-ah kan ngai thin a. April ni li, sangkhat, 24, 2024 ah harhna inkhawm nei ang aw te kan lo ti a ni maithei a, chu chu mihring programme a ni a. Amaherawh chu harhna hi chu Pathian programme a ni tih hi zaninah hian han hre hmasa ila ka duh a. Chutia kan sawi chung chung si chuan harhna erawh hi chu Pathian hnenah kan dil thei a, kan ngen thei thung a ni. Hei Mizo tengte hian chuan khawchhak lam kan thlir a, kan look east a, khawchhak lam angin chet kan chak a, kan act east bawk a, sorkar policy te pawhin a ang ang reng khawp a. Chuvang chuan zaninah hian Korea rama harhna chungchang atangin zir theih tlem te awmin ka hria a. Korea rama Pyongyang an tihah khian Methodist leh Presbyterian missionary 20 vel bawr an awm a, chung hote chuanin Khasi rama harhna kha an lo hre ve a, chu Khasi harhna in a hrin chhuah mi 102 vel bawr baptisma chang te kha an lo rual awt ve em em a, anmahni rama an mission field ah ring thar an lo awm ve theihna tur atan tiin chu harhna ang chu an dil a, Pathian hnenah an ngen ve a ni. Ngen dan tur dik tak a ni maithei a, Pathianin a chhang a, Korea ram harhna a rawn thleng a ni. Mihring program ni lo mahse Pathian hnenah hian chuan kan dil thei a ni tih kan hria a. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim chu harhna thlentu a hi uluk taka zanina kan ngaihtuah ngai lai nia ka hriat chu a awm ve thung a ni. Thenkhat chuan Thlarau Thianghlim tengte hi kan thuhnuai a awmah te kan ngai thin a. Thlarau Thianghlim hmangin chumi khami chu kan ti teng tih ang zawnga kan tana hmanrua tawk ang vel leka kan ngaihchang te a awm thin a. Hei hmakhawsang atang deuh a, hmakhawsang han ti deuh duai la, hmanlai deuh atang tawhin film lar tak tun thleng pawha a siper kan la hmuh a awm a, chu chu Star Wars kha nia en ve thin pawhin awm ka ring a. Chu Star Wars film kal chhoah chuan thil tih theihna mak tak mai hi a awm a, chu thil tih theihna mak tak mai va thiam a, va hmang tangkai thiam chu indona te an tangkai a, an hrat khawkheng a, an chak em em a ni. A hmang thiam hote chu Jedi an ti nghe nghe a. Chutiang ang velah chuan Thlarau Thianghlim hi mi tam tak chuan kan ngai thin hian ka hria a. Thlarau Thianghlim hi keimahni hman thiam tur, keimahni hman tangkai turah te kan ngaihchang a awm thin a ni maithei. Amah chu Thlarau Thianghlim hi keini hman tur leh kan hman theih pawh a ni lova, Pathian a ni a, Pathian pakhata mi nung pathum zinga mi kha a ni a. Amah hi Pathian a nih miau avangin a chung nunga a rorelna hnuaiah hian keini hi kan awm zawk a ni tih hi Zaninah hian hriat a tha in ka hria a. Chu Thlarau Thianghlim chet dan, chu Thlarau Thianghlim avanga harna lo thleng teng te pawh hi bawm khatah hian, ze khatah hian khung a harsa ang reng khawp a. America rama harna, harna lian, harna ropui an tih pakhatna, 1720 chho vel bawra thlengah khan a changtu lar tak tak an awm zu, an awm nual zingah Jonathan Edwards-a kan tih te, George Whitefield-a te kha an langsar em em a. Jonathan Edwards-a chu biakinah pulpit-ah tuna kan din ang hian an ding a, a ban a thlak thla a, bang hnung lampang a thlir a, a tunlaia ngaihnawm kan ti miah lo tur dan ang hian boring deuh mai awki ngai reng hian sermon a sawi a. Amaherawh chu chung a sermon tengte chu Pathian hian a hmang em em a, Thlarau Thianghlimin a al hneh a. Chumi avang chuan mi tam takin an sualte an hre chhuak a, an sualte avangin simna an lut a, harhna a thleng a ni. Chutih laina thianpa han ti la, a rawn bawlpui George Whitefield-a ve thung chu biakin pawnah, kawtthlerah te, mualah te, Ring tak takin sermon Pathian thu a sawi a, tunlai revival speaker ang deuh hi ni ka ring a, aw tho thang tha tak nen ring takin a tawng pah phei chuan a khur hlawk hlawk thin a ni an ti a. Chutiang chuan kawtthlerah rawng a bawl a, mi tam takin harhna an chan phah a, kohhranin hma a sawn phah a ni. He mite pahnih chanchin atang ringawt pawhin thil pahnih hmuh theih kan nei a, an sawi dan style a ni lova, Pathian thu an sawina hmun pawh ni lova, Thlarau Thianghlimin a chenpui a nih chuan sawi boring deuh pawh, sawi tho thang tha deuh pawh, biakin chhungah pawh, kawt laiah pawh harhna a thleng thei a ni. Thlarau Thianghlim thu thu a ni tlat. Tin, chu mai bakah chuan Sangha Zaria 57 khan New York-ah harhna ropui tak mai a thleng a. Hei erawh hi chu zia a dang ve leh thung a ni. Khati hun lai khan New York-a an kohhran hrang hrang teng te kha an zik ngui a, an chau em em a. Chumi avang chuan North Dutch Reformed Church of Manhattan an tih khan tawngtai inkhawm buatsaih thin la chang an ti a. Nilai nia chhun dar 12 leh dar khat inkarah sumdawng pakhat Jeremiah Lafir an tih an ruai a, chumi ho chuan tawngtai inkhawm chhunah nilai nia an nei thin a ni. Chu tawngtai inkhawma chu Pathianin a chenpui a, mak tak maiin tikhan an pung tual tual mai a, an pung tual tual mai a. Nilai ni ringawtah pawh remchang tawh lo nitinah an ti ta a. Chutah chuan hmun khatah remchang lo hmun hrang hrangah tawngtai inkhawm kha tikhan a darh zel a. Kohhran hrang hrangah chu tawngtai inkhawm chu a al kai zel a. A hnuah chuan New York-a kohhran hrang hrangah revival ropui tak a rawn thleng a, baptisma tam takin an chang a, kohhran a lo nung leh a ni. Thusawi a ni thei mai thei, tawngtai inkhawm a ni mai thei, a style-a kha, a style-ah hian Thlarau Thianghlim hi a buai hran pah lo a ni mai thei. Tu hnenah nge he revival hi thlen thin han ti dawn ta ila, A in ang lo ang reng khawp a. Korea ram kan thlen kan thlir chuan Presbyterian ho zingah harhna a thleng a. Africa khawmualpui kan en chuan Anglican ho zingah a ni leh daih thung a. South America ram kan en chuan Pentecostal, hemi Oneness kan tih ho ni lo, heng ho zingah hian chu harhna chu a thleng leh lawi si bawk a. Biakin chhung a ni emaw, kawt lai a ni emaw, au tuar tuar a ni emaw, zawi taka Pathian thusawi a ni emaw, tawngtai inkhawm a ni emaw, a denomination a zir pawh ni chuang lo khan Thlarau Thianghlim hian a program ang hian revival, harhna hi a thlen tir thin a ni. Chuvang chu ni maithei a Wales harhna hupha Rev. Doctor David Martin Lloyd Jones an tih khanin harhna chungchang a ziak a. Anmahni hun lai vel bawra harhna an beisei dana chu a dik lo nia hriat avangin mi tih dan thin, hmaan an lo tih dan thin tawh, an hlasak thin ngai te, an tawngtai dan ngai te, an inkhawm dan ngai te ringawt hi Thlarau Thianghlimin a hmang chuang lo a ni. Thlarau Thianghlim hi a themthiam a, keimahni thu ni lo a ni tiin Martin Lloyd Jones-a hian a lo sawi tawh nghe nghe a ni. Chuvang chuan chanchin tha ah harhna kan tih hi chu mihring program ni lovin Pathian program a ni a. Kan duh duh huna kan thlentir theih satliah a ni lova, Pathianin a duh huna thlentir theih, a duh dana thlentir theih a ni tih hi zanina kan sawi tur pakhatna chu a lo ni a. Tin, harhna a nih lohna leh dan dang pakhata chu, harhna chu a ril hluai fo lo tih lai hi kan sawi leh duh a. Kan Mizo ngaihdan nen chuan a inmil lo mai thei. Mizo ah chuan harhna kan tih te, revival kan tih te, lam hlimna kan tih te, taksa chetna kan tih te, tawng hriat lo kan tih te, thil mak te nen hian kan dah thuhmun thin a. Mahse a ni fo zia lo a ni tih erawh hi chu zaninah hian kan hriat a tul in ka hria. Bible hian kewila Thlarau Thianghlim thil pek a awm a, Thlarau Thianghlim rah a awm hrang leh bawk a. Thlarau Thianghlim thil pek hi chu a thawm a ring a ti mai teh ang, tawng hriat loh kan tih te, thil mak kan tih teng te a lo ni a. Mahse, Thlarau rah kan tih Galatia kan hmuh te ve thung erawh hi chu a kul raih thung a ni. Chuvang chu ni maithei a harhna kan tih zawng zawng a hi a bengchheng vek hran pa lem lo a ni. A thawm a lian vek hran pa lo a ni. Nichinah khan America rama harhna ropui pakhatna chungchang kan sawi a, chu aia ropui zawka chu harhna pahnihna kha a ni e an ti a. Amaherawh chu he harhna hian ze mak deuh a nei ve thung erawh chu harhna pakhatna ai khan a thawm a zawi daih a, mahse a nghawng a lian zawk a ni an ti a ni. He harhna pahnihna America rama harhna pahnihna hian Pathian thu zirna hmun sikul te, college te kha tam tak a hring chhuak a, tin chu mai bakah missionary pawl ropui tak tak a rawn hring chhuak a, khawvel hmun hrang hrangah chanchin tha put darin a awm phah a ni. Amar chu kha harhna pahnihna ve thung erawh kha chu rik luai luai te, phul put ang chi teng te kha a keng tel ve miah lo an ti. Chuta tang chuan Pathian thlarau thianghlim themthiam zia kha a langin ka hria a. Harhna keini rilrua tia hlim lam leh hetiang ringawt kan thlir lai hian fim tak dai raih si hian harhna tengte pawh hi Thlarau Thianghlim hian a lo thlen tir ve thin bawk a ni. Harhna chu a ni lo tih kawng hnih tunah khan kan sawi tawh a. Harhna chu eng nge nih tih zaninah hian han sawifiah ve kan tum dawn chinah mi tawngkam kan haw dawn nghe nghe a. Harhna chu Thlarau Thianghlim hnathawh pangai lian tham a a lanna hi a ni tiin Tuipui ral Pastor Presbyterian Pastor ka ngainat em em Tim Keller-a'n a sawi a, Ka tan chuan a fiah ka ti a, zaninah pawh hian in tan a fiah ve maw? He a hrilhfiahnaah hian Thlarau Thianghlim hnathawh pangai Lianthama khawtlangah te, mipui zingah te leh kohhrana a lo thlen hian chu chu revival, harhna kan tih chu ni tiin a sawi a. Mizorama kan revival kan tih kan harhna pakhatna, pahnihna, pathumna, palina te leh harhna dang dang te pawh hi en ta ila chumi zia ranga chu a nei a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh dan pangai Lianthama lo lan hian Marawh chu enge ni Thlarau Thianghlim hnathawh dan pangai chu ni ta ang. Kan thurin parukna khan ti hian a inziak a, Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtuah a siam a, an sual an sualzia leh chungpikzia te a hriat chian tir a. Krista hriatna kawngah an rilru a ti var a, an duhthlanna te chawk thovin Isua Krista chu an Lalpa leh Chhandamtua pawm tura ngenin pawm thei turin a pui a, anmahnia felna rah chu chitin reng chitin reng a thawk chhuak thin tiin Thlarau Thianghlim hnathawh kan thurinin ti hian min zirtir a, Bible atanga lak chhuah a ni. Heti zawng hian an sawi mam chho dawn ta ila, Thlarau Thianghlim hnathawh chu sual inhriatnaah min ti harh a, chu chuan sual simnaah min kai lut a, rinna avanga chhandam ni inhriatnaah min kai hruai a, anmahnia felna rah a thawk chhuak a ni tiin Thlarau Thianghlim hnathawh chu a sawifiah theiin ka ring. A ni reng a, Thlarau Thianghlim tel lo hian chuan sual chungchangah, sual inhriat chungchangah te hian kan bang bo a ni. Sual te hi kan ta ah hian kan inruat lo a, kan thiante hruai sualah te kan inpuh a, internet leh a tunlai social media in a tih sualah te kan han ngai a, tunlai khawvel sual tawh zia hi kan tia chumi avang chuan kan sual ta ah te kan han inngai a. Kohhran mi lo te chu kohhran atanga mi hla kan te kan kawk a, Kohhrana mi hla kan tih te ho lahin Kohhrana inhmang te pawh engmah ni bik lo an ti a, sual chungchangah hian tumah hian kan ta hi kan ti ngai lo reng reng. Amah chu Thlarau Thianghlimin mi a kaih thawh chuan, mi a kaih harh chuan kan chungpik zia te, kan sual zia te min hriat chian tir a, Pathian tel lo chuan famkim lo leh bawlhhlawh kan nih zia te min hriat tir a ni. Chumi atang chuan inchhirna leh simna Thlarau Thianghlim hian mi a kaihruai thin a, nichina kan thurina kan sawina khan Thlarau Thianghlim kaihruaina tel lo chuan sual avanga pawi hi chu tih ringawt satliah theiin ka ring a, mahse inchhirna leh simna inlamlenna ve erawh hi chu Thlarau Thianghlim tih chak a ngai khawp mai. Tin, Pathian thu chuan rinna avanga khawngaihna a chhandamin ni min ti a, thil tih avang a ni lo tiin min hrilh reng a ni. Chu chhandamna chu Pathian avanga kan chan theih a ni a, kan dawnthleng chu kan rinna a ni a. Thlarau Thianghlim tel lo hian chuan ring thei pawh dik takah chuan kan ni chiah lo. A hriat chu kan hre thei a ni mai thei a, mahse Thlarau Thianghlim tihharna tel lo hian chuan rinna a lu tak tak theih loh mai theih. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi a pawimawh tlat. Chu Thlarau Thianghlim in chhandamna mi rilrua a thawk a nih chuan zawhna keimahni a lian tak tak a lo awm ta. Chu chuan Pathian anna kawngah min lo kaihruai a, engtin nge chhandamna hre chiang inti siin amah kan hmangaih loh theih lul ang? Engtin nge amah kan hmangaih ti chung si hian Kraws a tawrh tirtu sualah chuan kan la nun fo vang tih te engte zawhna lian tak tak keimahni chhungah Thlarau Thianghlimin a ti harh a, chumi avang chuan amah anna kawngah kan lo che tawh thin a ni. Chu conviction hriat chianna kan tih te, assurance kan tih a dik ngei a ni tih hriat chianna chu Thlarau Thianghlim hnathawh a ni a. Chumi chu lianthama kohhranah emaw, khawtlangah emaw mipui zinga rawn thawh hian harhna kan tih chu a lo ni ta a ni. A nih leh a hlawm hnihna an lut dawn ta ila ringtu a tih chak dan chu engtin nge nia? Kawng thumin kan sawi anga reilote chhungin kan sawi zo mai dawn a ni. A kawng khatnaah chuan ringtu nguai a ti harh. Kristian inti tam tak hi chu kan sual kan hriat chian loh avang hian kan sualah hian kan lungngai tawk lo fo thin. Chhandamna ropui tak a awm tih te kan hriat chian loh avang hian lawmna famkimah tengteng kan lut lo fo thin. Kan mut a chhuah vang te pawh ni mai thei. Awmzia takah chuan sual simna thuk taka kan luh loh chuan Hlimlawmna sang takah, chhandam hlimlawmna sang takah hian engti kawng zawng mahin kan zuang kai thei lo tihna a ni. Korea harhnaah khan hemi hi lang chiangin ka hria a. Ni hnih January 1917 khan Pathian hi tlai inkhawm an nei a, chuan inkhawm chu an hlim lo khawp mai, an ngui khawp a. Anmahni missionary Graham Lee-a chuan a tuk zan inkhawm a kaihruai ve ta. Chutah chuan sermon tawi te a sawi zawh hnuah tawngtai rual a rawt a. Chu tawngtai rual an rawt chuan thlarau thianghlim a rawn che ta. Anmahni zinga an kohhran upa pakhat, Pastor Kil-a an tia, a hnuah Rev. Sun Jo Kil an tih a ni nghe nghe a. Chu pa chu rawn ding chhuak ta. Thlarau thianghlimin sual a hriattir avangin, conviction a pek avangin, mipui inkhawm 1500 hmaah chuan a rawn ding chhuak ta. A sual a rawn puang ta mai a. Mi ram a enkawl sak a, nu pakhat ram a enkawl sak a. Mara chu chu ram a enkawl saknaah chuan tuma hriat loin dollar za a lo ei ru a. Chu chu Thlarau Thianghlimin a hriattir avangin amah sual lian tak a hriattir avangin mipui hmaa sual chu rawn puang chhuak ta. Chuta tang chuan harhna a rawn thleng ta. An biakinah chuan mi tam takin sual an puang chhuak a. An an sual an inchhir avangin leiah te an let tawp tawp a, lei te an chum a, leiah te an lum tawp tawp a, an sual te an puang chhuak a ni. Anmahni zingah an kohhran upa pakhat a rawn ding chhuak a, Upa Kanga ti mai teng, Upa Kang Yu Moon-a. Chu pa chuan an pahnih upa pakhat, Upa Kima a huat thu a rawn puang chhuak a, tap zawih zawihin a rawn puang chhuak a. Chumi hnu lawkah chuan Upa Upa Kima pawh chu a rawn ding chhuak ve ta, pulpit a rawn chuh ve thung a. Pulpit atang chuan a sual a rawn puang ve ta. Amah ngeitu Upa Kanga chu a ngei ve tho zia chungchang a rawn sawi a. Tin chu mai bakah an missionary Newton Blair an tih pawh chu a ngei em em thu te a rawn puang chhuak a ni. Chapona in hmun a chang lo a, revival a rawn thlen takah chuan Isua ngaihdamna an au chiam chiam mai a. Ringlotute laka anmahni awpbettu Japanese hote laka an rinlawm lo dan te pawh an puang chhuak a, an sual te an sim a. Chumi vang chuan Japanese sipai hoteng te pawh harhna hian a man chhunzawm ve ta a ni, an ti a ni. Chumi atanga lang chiang em em chu ringtu nguai te harhna hian chuan a ti harh thin a ni. Hei ka fapa hi a naupan lai chuan chuam chum beng buang a ni a, a nu nen hian kan lawm thei em em mai a. Tum khat chu Kan mut tir a, a la naute a nih lai hian kan mut tir a, tawng pawh la tawng fiah vak lo. A biangah hian kan fawp a, a nuin a vei lampangah a fawp a, keiin a ding lampangah ka fawp a. Ka fapa lawm lutuk leh hlim lutuk, tawng fiah mang lo khan chuk tam lutuk, chuk tam lutuk a ti a, a au chel chul mai a ni. Chuk kha tam reng bawk a ni. Ringtu tengte hi kan harh loh lai, kan nguai lai pawh hian Pathian hmangaihna hi chu kan ta a ni reng a, Pathian fapa kan nihna pawh a bo chuang lo. Amah chu harhna ve thung erawh hian chuan chu Pathian hmangaihna leh Pathian ta kan nih zia chu fiah zawk hian a lo lang tawh thin a, chuk tam lutuk kan lo tih phah thin a ni. Ka fapa pawh kha kan chuk loh lai pawn kan hmangaih reng, kan fapa a ni reng. Mahse kan chuk lai khan Ka fapa khan fapa a nih zia a hrechiang leh zual a, hmangaih a nih zia kha a hrechiang leh zual a ni. Chutiang chuan zaninah hian harhna hian ringtu nguaite a ti harh a ni tiin kan sawi duh a. Tin, a then hnihna pahnihnaah chuan ringtu da intlak ral tawhte a ti nung leh thin. Isua khan tehkhin thu he khawvela lo kal lai khan a sawi nual a, chung zinga lar ber zinga mi chu Fapa tlan bo kan tih sap tawng chuan the prodigal son kan tih kha a ni a. Zaninah hian inrin loh dan zawng kan sawi duh lawk a helai thu a te hi. The prodigal son kan tih hi Mizo tawnga kan lehnaah chuan fapa tlan bo a ni a. Mahse prodigal tih hi dictionary chuan en ilang chuan intlak ral, sum nei zawng zawng hmang ral tihna a ni thung a ni. He tehkhin thuah hian fapa chuan a pa hnenah a rochan ai a dil a kan hriat sa vek a ni kha. Tichuan Juda danah chuan fapa pahnih nei avangin a naupang zawk a ni vangin a pa hian a nei zawng zawng hmun thum a then a hmun khat kha a fapa a pek a ngai tihna a nih chu. A buaithlak lai ta chu rochan ai hi pa dam laiin an insem ngai lo. Chuvang chuan a fapa hian a pa rochan ai a dil a nih hian sum a dil satliah a ni ringawt lo a, a pa nunna pawh ṭheh a duh tihna a nih chu. A pa kha thi tluk ah a ngai tihna a nih chu. Amah chu mak tak maiin a pa hian chuan engmah dang sawi lovin ngawi rengin ni hmiang. A thil nei tengte pawh chu hralang a hmun thum a ṭhen a hmun khat chu a pe a ni maithei. Helaia sum hmun thuma ṭhena hmun khat a pe kan tih, sum kan tih Bible-a ziaka pawh hi a Greek ṭawngah chuan bios tih hmanga nunna tihna a ni. Chuvang chuan fapa tlan bo hnenah hian, fapa naupang zawk hnenah hian a pa hian a nun a pe tihna a nih chu. Tichuan a va tlan bo ta, a va intlak ral ta, chulai hmunah chuan Thlarau Thianghlim tihharna ni maw? A va inhmu chhuak a, a chungpik zia te a va hmu chhuak a. Chutah chuan a rawn kir leh theihna tur atan game plan an siam ta a. Ka pa hnenah chuan, I chhiar hlawh ah, i hnuai inhlawh fa min siam ve rawh tiin ama rilru awm dan tura ka rin danah chuan a sum tlak ral tawh zawng zawng hawk te pawh rul zawh ve leh khan a pa lungawina a lut ve thei ni tih a inring a ni maithei. A pa malsawmna, a pa laka a chanvo a kha a ngai va aw leh theihna tur atan thawh chhuah tumin a rilru a siam a tichuan a va haw leh ta a ni. Amaherawhchu chu a pa chuan ral khatah lam hla taka awm laiin a pa chuan a hmu a, a pa hi a tlan a ni tih kan hmu a ni. A mak a mak dana hi a mak ve ang reng re re a. Juda ho danah chuan pa zahawm, pa hausa, pa pa awm thei hi chu an tlan ngai lo an ti a ni. Zahawm takin an kal mai. Tlan te chu naupang hna a ni an ti a, chuvang chuan an tlan hlawk hlawk ngai lo. Mahse helaia pa ve thung erawh hi chu a fapa um tur hian, a fapa lampanga kal tur hian mi ngaihdan a ngaihtuah lo va, a dinhmun a ngaihtuah lo va, a puan veng a sawi chhing a ngal lang chungin a tlan tur a ngai ta ila, tichuan a fapa chu a va kuah a ni. A fapa chuanin a game plan a sawi fel hmain a pa chuanin a dinhmun ngaiah fapa dinhmunah a hlangkai leh nghal a ni. Ringtu dawtawh teng te hi enge an tih? Pa fapa nei chhun Kraws-a nun pawh dar a awm chu. Va kalin khawvel lampanga in hmang da vek thin a. Mahse Thlarau Thianghlim leh harhna in chutah chuan a ti harh a nih chuan Pa hnenah rawn kir lehin Pa chuanin a game plan ngaihtuah lovin a lo ir chuk tuahin a lo duat anga, a lo kuah anga, a lo fawp anga, fapa dinhmunah a lo dah leh dawn a ni. A thi a, a lo nung leh ta a, a bo va kan hmu leh ta si a, tiin chutah chuan harhna in ringtu da tengte kan dinhmun ngaiah Thlarau Thianghlim hmangin min chawisang leh thin a ni. A pathumna a then tawpnaah chuan harhna changtuten chanchin tha an puang lo thei lo tiin kan dah duh a. BC 490 vel bawrah khan September thla a ni mai thei a, khati hun lai khan Marathon Phai ruamah chuan Persia lal ram sipaite an rawn inbun a, Greek ram rawn hneh turin nasa takin an rawn inṭam a ni. Chulai hmunah chuan an han inbei ta a, tum lo tak mai leh rin lo tak maiin Greek ho khan chak ta tlat mai a. Persia lal ram khanin ram a lak hnem tawh tehlul nen, sipai an neih len tehlul nen khan Greek khaw lian lo te mai kha an hneh ta lo a ni chulai hmunah chuan. Chumi lawmthawm, chumi chanchin tha chu Keng darh turin tlan chak pite Ewangel an tih ho tengte kha an tir a. Athens hmunah tengte chuan kilometre 40 hla tengte chuan chanchin tha keng turin an tlan ta, chak lutukin an tlan a. Tlan chak lo chi pawh ni lo dik takah chuan chanchin tha a thleng a, chuan thu va ken chu eng dang a ni lo. Persia lal ram hnuaiah kan tlu lut dawn lo. Tuma bawiah in tang dawn lo. Hnehna kan chang a ni tih chanchin tha kha an ken vangin an tlan chak lo thei lo. Chu chu chanchin tha, euangelion, kan tih laia chu a ni. Chanchin tha a thleng a nih hian chuan a nihna ang taka min an dawngsawng a nih hian chuan tlanpui lo thei loh a ni tlat. June ni 30 1986 ah Delhi tlangah India sorkar leh mnf in remna thuthlung an ziak a. Chumi thawm hria chuan hria chuan Mizoramah theihtawpin Lawmthawm an ti chhuak a, kawngah te khuang an vuah a, dar te an vuah a, an au teng tung a ni. Engvangin maw? Tunah chuan India sorkar a hlawm tawh leinem, curfew a awm dawn tawh lo, sipaiin min rik rap dawn tawh lo tih an hriat avangin an lawm lo thei lo. Chanchin tha a thlen avangin, chanchin tha an dawn avangin a ngawih thei loh tlat. 1990 chho vel bawrah El Bethel harhna kan thleng a, keini pawh naupang te ha kan nia chutih lai chuan Marymount ah khian kan kal ve a, pawl ruk pawl sarih kan nih lai a ni awm e. Harhna camping ah te engte El Bethel camping ah te kan va kal a, hlim lawmna kan va chang a, harhna kan va chang a, a ngawihpui thei reng reng lo nia. Class ah Pathian thu kan sawi kan phak ang tawk tawkin Marymount a lut kan nia Roman Catholic School a nia kan sister te khan harhna an hrethiam lo an duh lo in vua mahse chumi vuakna pawh chu engah mah kan ngai lo Pathian thu kan la sawi zel fo engvangin maw? Chanchin tha lo thlen avangin, harhna kan dawn avangin a ngawihpui thei lo. Harhna lo thleng a nih chuan a tlanpui loh thei lo va, a aupui loh thei lo va, a sawi loh theih loh a ni. Korea ramah 1907-ah harhna a lo thlen chuan ringtu tam tak chumi chuan a rawn hring chhuak a. Central Presbyterian Kohhranah te phei chuan biakin ling lo khawpin chhuat a thut ngai khawpin ringtu an rawn awm ta a. Baptisma pawh mi 3000 chuangin an chang an ti. Missionary te an chhuak cham chi a, rawngbawlin hmun hrang hrangah thingtlangah te an kal a, a khaw nawtin an va inkhawmpui a, kar tluan tluan an inkhawm an ti. Harhna thlen hian chuan a ngawih thei lo, a awm mai mai thei lo tlat. Chuvang chuan harhna chuan a changtute chu chanchin tha puang lo thei lovin, aupui lo thei lovin a buatsaih thin a ni. Harhna chuan mite hnenah kraws a chawi sang a, chanchin tha puang darh tur chuan mi a chawk phur a, chanchin tha an puan darh chuan mite chu kraws hnenah, kraws-ah a hruai lut a, a pu lut thin a ni. Zaninah hian ti hian kan sawi ta a, harhna chu eng nge tih kan sawi a, eng nge a nih hmain a nih lohna, mihring program a nih loh zia, Thlarau Thianghlim program a nih zia chungchang kan sawi a. Tin, Thlarau Thianghlim chu ri hluai ringawt a ni lo tih kan sawi tel bawk a. Tin, Thlarau Thianghlim chu Thlarau, ah, harhna chu Thlarau Thianghlim thil tih dan pangngai a lian zawk a rawn inpuan chhuahna hi harhna a ni tiin harhna chungchang kan sawi a. Tin, ringtute a tihchak dan kawng thumin kan sawi tawh bawk a, zaninah hian eng nge kan hawn ve ang? He harhna ni kan lawmah hian eng nge zaninah hian kan hawn ang? Harhna hi nang leh kei hian kan duh tak tak em? Kan thu chu ni lo, kan program chu ni lo, mahse kan ngen thei a ni tih chu nichinah pawh khan kan sawi tawh kha. Kan awt tak tak a nih hian chuan kan dil thei a ni. Tin, rik hnuai lo pawhin fim takin Mahnia fianrial ah pawhin harhna, thlarau thinghlim pawl harhna kan chang thei a, chu chu kan ngen em, kan chak em tih te. Thlarau thianghlim khawih sual inhriatna, simna, siamtharna leh nun thar neih teng te hi kan ta a ni ve em le tih te zaninah hian in zawt ila. Chau chang te awm mahse chumi atang chuan tih harin kan awm leh thin em? Tinrinna kawngah intlak ral vek tawh pawh ni ila, fa dinhmunah chawisanin kan awm leh thin em le tih te Zaninah hian inngaihtuah ila thain ka hre khawp mai. Chanchin tha nih ropui zia kan hria nih chuan kan hnathawhna hmunah te, kan nitin nunah te, kan chhungkuah te thu leh chet zeiin kan ti lang chhuak dawn a ni. Chutiang taka harhna thlentu Thlarau Thianghlim kan ngaihtheihna tur atan te, kan nun theuh a khawih theihna tur atan te, Kohhran leh khawtlangah harhna te lo thlen theih nan a thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.